Daithlang kawngah thil mak tak mai kan tawng. Kum sanghnih sawm pakua kum tan tir te ah khan ka pu ti ta mai ila ka pi naute in sa lai chuan balu lei tur an duh avangin ka thianpa Lawma nen kan khaw lui tuipui luiah chuan balu kan la a, hemi tuma kan thil tawn hi ka rawn thai lang ve dawn teh ang. Kan khaw lui zinga lui lian ber mai tuipui lui hi kan hriat theih dan turah chuan khawchhak tuipui kan tih thin kha a ni a, kan khua atang hian off road a tlanin darkar khat tlan vel chauh a hla a ni a, ka pu te hian balu hi trip khat chauh an duh avangin ka thianpa lawma hian an motor a keng ta a ni. Kan tum dan chuan kan daih hma chu lak tlak tlak a. Eng anga zan rei pawh ni se, khaw lamah phur hawn nghal chu kan rilruk a. Hemi vang tak hian ka thianpa Lawma pawh hian motor hi keng a ni a. Kan khua hian kawngpui tha kan neih a chinah hian sum hi kan hai lut nasa ve hle mai a, in sa thar pawh kan tam viau mai. In sa thar reng reng hian balu tal hi chu mahni intum teh ang an tih deuh thum hlum avang hian tui len zawh rual hi chuan tuipui lui lamah hian an liam dual thin a. Lawma nena kan kal tumah pawh hian kan kal hunin a zir vak lo vangin balu chu a lo vang tawh hle mai a. Ka pute in sakna tur a nia vang chuan lak chhiat kan hlau ve bawk nen chawhma deuh thaw chu balu lak tur hi kan zawng a, kan vahne siamin kan khua li pakhat Suthanga li kan tih maiah chuan balu tha zet mai hi a lo awm hlauh mai le. Tui chhunga mi ni bawk nen han hrik buai vel pawh ngai lem lo va, i pa chuan kan lut a motor ah chuan kan va bun lut mai thin a. Balu chu a tam viau nain inruh chawp leh put chhuah chawp ngai ni avang chuan kan sawt lutuk lo. Mahse, chawlh a thawk ve reng ta na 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 chuan zan dar sawm velah chuan kan zo ve mai bawk. Zan a rei deuh tawh nen chawl khawmuang lem lo chuan khaw lam chu kan pan pui a, harsatna em em kan tawk hran lo va, kan hma deuhah chuan bolero hi tlan a, Kan hnaih hman viau nain lawma inthiar rei zarah rei lovah chuan kan inthlau hman viau mai a, harsatna em em tawng lo chuan kawng zat ve vel awm chu sakawr lum hlum kan tih mai chu kan thleng chho ta a ni. Mak deuh mai hian sakawr lum hlum vel kawng chu na men lo hian a lo diak a, chutih mek lai chuan a vel a hma lam leh hnung lam erawh diak chu sawi loh a khu em em lawi si a. Heng lai a lo diak lai tak hi sakawr lum hlum zawn tak vel a ni a, ka teh chiah lo nain hlam nga vel bawr a thui a nih ka ring a, chulai te zawng a lo huh vak mai chu mak kan tih bakah Lawma chuan tlan chu a hup phur deuh vang chuan a thlen hma chuan kan han ding deuh va, en chian tuma kan zuk chhuk chuan thil mak deuh mai chu kan zuk hmu ta. Kan hma lawkah khan bolero tlan a ni a, mahse a rahna hnu hma erawh pakhat te mah a lang lo. Motor chu sawi loh mihring tan pawh hniak lang hauh lova kal tlang chu thil theih loh tluk a ni tih chu kan hmu chiang viau mai a, kawng chhak lam chu kan han bel chiang a, tui rawn chhuahna tur awm chu pakhat te mah a awm si lo. Lawma chuan kan hma bolero tlan khan eng emaw ti bu a ni ang a rawn ti chhuak a, ka hnial hauh lo nain chulai vut chhah tak hlam nga vel lai sei ti huh diak vek thei khawp chu engmah a phurh ka ring hauh lo va, ka hlau hauh lo nain a mak erawh ka ti viau mai thung. Tingaihna dang awm hek lo le kan tlan lui ta a, mak tak mai hian awlsam em em mai hian kan tlan tlang leh ang lawi a, chulai diak kan pel chiah tih atang chuan lawma motor chu motor dang ang hlak hi ni, a chak lo em em a, a kal tawng tawng hi ni ber mai. A hma lawk a chak tha em em, chutianga a chak lo ta thut mai chu mak kan ti dun hle mai a, zep lohah chuan a zawh chiah loh thil phur hi kan ang ber a ni. Kan tlan lui zel a, rei pawh kan tlan hma chuan kawng zau lai kawng thlang lama mei lo inchhem hi kan han hmu a, ka rin dan chuan sapel in nghak khawm vel an nih ka ring. Rei lohah chuan mei inchhemna chu kan hnaih ta viau mai. Mi pahnih hian min hnungchhawn zawng hian meilum chu an lo ai a, min phat lem loh vang chuan lawma chu a tlan tlang a. An zawn kan pel fel chauh ang tihah chuan kan motor chu a nghing lawih mai le. Kan motor atang chuan mi pakhat hi a rawn zuang thla a, meilum ai ho chu a hmelhriat tha tak an ni tih hriat tak hian a pan thla nghal vat bawk. Kan motor a chet luai avanga ka mak ti ka hawi let chuan awi awm lo khawpa thil mak ka zuk hmu nih chu. Meilum ai mi pahnih leh kan motor atanga zuang thla mi pakhat te hmel chu a lo in ang vek mai nih chu. Ka va han phu nasa tak em? An hmel en mai chuan kum sawmruk pel tawh hmel hi an pu a, engmah hmanrua pawh an paiin ka hre lo. Mak ka tih deuh chu kan motor atanga zuang thla pa kha kan motor a a lawn lai reng reng kan hre lo va, bakah motor tlan laia kum sawmruk dawn tawh awlsam taka zuang thla nalh thei te kha mak tih loh rual lo a ni a, Lawma chu ka kawhhmuh thuai a. Lawma awmna lam side atang chuan a lang thei lo va, Lawma chu rang takin motor atang chuan a chhuk a, mihring pangngai a ni lo tih ka chian em avang chuan Lawma chu chhuk lo tur pawh chuan auh chu ka tum a ni. Mahse, ka tlai hret a, rang takin a side lamah chuan a kal phei a. Kei pawh chu motor atang chuan ka chhuk nghal thuai a. Mak deuh mai hian motor atanga ka chhuk ka hawi chhuak leh chuan mihring emaw mei eng emaw reng reng ka hmu hauh tawh lo va, mak ti taka ka hawi kual lai chuan Lawma chu an meichhemna hmunah chuan a lo awm tawh a, pawh phei vat pah chuan Lawma bulah chuan mei inchhem leh meilum ai te kha i hmu ve tiraw ka ti nghal thuai a, ani chuan hmu ve chiang e. Mahse, ka hmuh lai chuan min hnung chhawn tlat a, an hmel a in an leh in an lo erawh ka hmu ve hauh lo a rawn ti a. Chung lai ram vel lah chu kham leh kawrh khawk rawk vek a nih avang chuan han kalsawnna mai tur lah chu a awm hauh si lo. Bakah, insaseng hman pawh ni se an meichhem tal chu la awm ngei tur a ni a. Lawma chuan mihring an nih reng ka ring lo. Khatianga kum upa tawh motor a kan chhuk chhung zawk a, lo insaseng vek thei leh an meichhemna hnu hma zawng zawng ti bo hman vek kha chu mihring an ni thei lo hrim hrim a rawn ti chhuak a, anmahni ber an awm tawh miah lo vang chuan motor lamah chuan kan let san leh ta ngawt mai ni. Kan mitmeng leh chetzia velah chuan kan hlau tih chu tih lan kan tum lo viau nain kawng chhak leh thlang thang ro hmunah eng saimawhin thawm a rawn nei a, thawm awmna lam kan hawi ran danah chuan kan hlau thawkhat tih chu a chiang viau mai. Kan tlan ta zel a, harsatna em em nei lovin tuipui kawngin kan khaw kawngpui a pawhna Khua atanga kilometer thum vel bawra hla chu kan thleng chho va, khua hnaih tawh bakah kawngpui tha tlan tur kan nih tawh vang chuan kan hlauhna te kan hlauhna te pawh chu a kiang zo ti tih tawh. Mahse, mak deuh mai hian kawngpui tha kan han tlan chiah chu motor chu mak tak a ni, a chak lo leh em em mai a, a hma kan tawn ang chiah kha nih avangin eng emaw zawng kan phur tel tih chu kan chiang viau tawh a ni. Motor chu tang thei hek lo le, Lawma chu motor chu off a, motor glass zawng zawng chu kan tih phui vek hnuah motor body lam chu kan hawi phei ta. Kan va hawi phei chuan kan motor tlan thei lohna chhan chu kan va hmu chiang kher mai le. Putar pangngai tak pathum, an hmel leh pian phunga mihring nena danglamna awm hauh lo, mahse an hmel erawh inang vek mai chu kan va hmu a. Sawi tawh angin an hmel vel chu a rap awm hauh lo nain mihring pakhat hmel chauh an put avang chuan kan thil hmuh chuan min rap hle mai a. Lawma chu motor chu tih nun leh an tum a, nun chu khawi lamah a ni. Chutia motor ber a nun thei tak si lovah chuan kan duh emaw duh lo emaw kan riah ngei ngei chu ngai ta a ni. Kan khua atanga off road a Tuipui panna kawng hi a biru ang reng hle mai a, hei vang hi nge mawni signal hi awm lo hrim hrim a, chuti lai erawh chuan kan khaw peng chhuah tak kan dinna tak erawh kan khaw ram ngauh ngauh ah chuan signal thatna ber a ni ang lawi a, engemaw chang phei chuan helai velah hian tleirawl thenkhat hian games te an zu khel thin a, mak deuh maiin hemi tum hian signal reng reng kan nei thei hauh lo va, kan chhungte bulah lah chuan. Kan chhungte bulah lah chuan kan la tlak tlak anga, kan ngah ve leh kan rawn haw ang. Min lo ngaihtuah hauh suh u kan tih thlap avangin min ngaihtuah avanga rawn kal chu an awm hauh dawn lo tih chu kan chiang mai si a. Zan pawh a kal ve zel a, chhun lamah kan chau na lai leng bawk nen zan dar hnih pelh ah chuan kan muhil a, ka mutthilh hian Lawma pawh hi muhil tawh. Zing khua a var deuh fe hnuah chuan ka harh a, ka harh chiah chuan thil mak zet mai hi ka hmu nghal. Kan motor seat ah chuan balu hi awih awm lo khawp a tam hi lo awm a, Lawma chu ka kai harh nghal thuai a, chuti taka balu tam chu khawi atanga rawn lut nge nih chu kan hre hauh lo va, zan lama kan mihmuh pathum te thil tih chu nih ka ring viau mai thung. Lawma chuan motor chu ti nung a, motor pawh chu a tlan ve leh thei ta mai bawk a. Kan motor chu kan khaw pangngai thlen hma tuipui kawngah chuan a lo awm reng mai. Kan khaw kawng pangngai tuipui kawng ina a pawhna lai tak hi a kual ulh hle mai a. Kan khaw driver ah hian vawi khat a kual pap thei hi an awm hauh lo va, thil awmzia chu ngun takin kan ngaihtuah a. Kan motor chu a zawnin an zawn a nih ka ring hial mai. Khua kan thlen chuan kan balu phurah chuan iptepui leh a chhunga chempui awm hi a lo awm a, tu ta nge nih tih leh tu ta nge nih tih chu kan hre hauh lo va, kan thil tawn chu tu tan mah han awi chi rual a nih loh vangin sawi tinah pawh kan tin lem lo. Mahse, thil mak ve deuh chu hemi tuma kan balu lakna Suthangali ah hian khua kan thlen ni, chawhnu lamah tui tla an chhar a, an sawi hmangin Champhai lama awm Burma mi ni awm e. A hmunah chuan kan hmu hauh lo nain tui tla an hmuh laia kan khawmi awm ten a hmel hmang an sawi leh zan lama mipa pathum te hmel put hmang kha a inang hle ni awm e. Biak dik a thla. Nikum mai April thla ka thil tawn kha a ni a, han tarlan loh ka tum viau nain han ngawih bawhpui tan chuan ka ui ve deuh vangin ka rawn thai lang ve leh rawi ang e. Khua atanga kilometer thum vel bawrah hian sangha dil kan nei ve a, kan vannei siamin kum 2017 kum khan kan bialtu mla in helai kawng hi lai tlang hlauh mai a, kan dil leh a vel kham a lo ni bawk nen lung lah hian ei hi kan zawng zui ta ber mai ni. Kan dila lung hi cubic lung atana lak atan chuan a tha vak lo va, hei vang hian lung hmai tha kan han tih ang chiah hian kan la deuh ber thin a, tha laiah na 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 chuan hralhna lamah hian kan buai lo hle mai a, a chang phei chuan kan lak hneh lo lek lek thin a, hauhtu an awm dan an awm dan a zirin keimah ka lak loh leh biak dik a, ka cousin tleirawl te hi ka chhawr ve mai thin a. Sawi tawh angin nikum April thla mai kha a ni a, kan khawmi awm thei tak pakhat chuan lung chu trip sawm lai rawn order avangin Biaka chu ka chhawr deuh chawt mai. Mahse thil buaithlak deuh erawh Biaka hi pa ve deuh mai a ni a, engemaw chang chuan kan khaw thenawmah hian zu in hian min kalsan leh daih thin. Mahse mah bak chu kan khuaah lungla thiam an awm miau lo avangin han ban erawh kan innei ngai lem lo va. Nikum April ni 17 kha a ni a, kan feh dawn apianga kan innghahna thin kan khaw tawpa waiting set ah chuan ka thu ran a, zinglam dar sawma rik dawn pawha biaka chu a rawn la lan lo vangin kan khaw thenawmah chuan a kal leh a nih ka ring ta a ni. Tlai deuh tawh takah chuan kan lung lakna lam pan chuan kan kal a, hemi ni hian a hma kan lung kar thlak sa a zawh tawh vangin ka kar khawl a. Lungkar khawl ni hi chuan 2 le 1 hian kan thawh tam zawng hi a inang reng thin a. Biaka a rawn thawk lo pawh chu ka pawi ti lem lo va, kan sawi kai lawk duh chu sawi tawh angin kan dil ram hi kham deuh vek a ni a. Hemi ni avang hian huan atan emaw, lo atan emaw a neih theih loh avangin a ram hi ngaw hle mai a, thing hi a len hlawm bakah, Hrui zam chi leh kawi vel te a zam nasat avang hian chhun pachangah pawh thim ve ruih thei thin a ni. Chawhnu her hretah chuan ka duh khawp chu ka kar khawl ta bawk nen ka haw ta a, ka haw pah chuan Biaka te in lamah chuan ka kual a, Biaka nu bulah chuan a chanchin te chu ka zawt a, a nu chuan nizanah a pa nen an inhau a, a chhuak tau ve a a lo ti a. Tum dang tum danga a lo tih fo tawh angin kan khaw thenawm lamah chuan a kal leh anih chu ka ring mai a, kei chang ni lovin a chhungte pawh chuan an rin dan a ni. A nu bulah chuan a tukah chuan a lo thawh ngei a ngaihthu chu ka hrilh a, ka haw san ta a ni. A tuk zingah chuan tum dang ang bawkin waiting shed ah chuan Biaka chu ka nghak leh a, ani hi kan khaw thenawmah hian zu in hian a kal fo mai. Mahse, ni hnih dawn dawn a cham ngai lo avangin hemi ni ah hi chuan a lo thawh ngei ka ring. A hmani ang chiah mai chuan zing dar sawmrik dawnah pawh chuan a rawn la lang hauh lo va. Ka rilru chu a insual buai hle mai a, lehlamah regular a chhawr ka nih avangin chutia hna tau ṭeh laia zu in mai maia ni hnih a rawn kal lo ngawt mai chu ka ngaihdan chu ni vak lo va, chutih rual erawh chuan keimahah chuan ngaihṭhat zan lohna hi a awm tlat mai thung. Rilru kal bing tak chung chuan kan lung lakna lamah chuan ka kal a, a hmun ka thlen chuan trip ngah hman ngei ka tum avangin Chawl khawmuang lem loh chuan ka tan nghal a, mahse ka awm chu nuam thei reng reng lo. Lung ka khawih mawlh mawlh lai chuan ka lung kar thlakna kham lam atang chuan leivung leh lung hi a rawn tla leh hak hak thin a, chumi lam ka hawi lah chuan engmah ka hmu hauh si lo. Ka rilru te te chuan ka lung chhut nghawr avang a nih chu ka ring. Han fiah leh han inzui erawh ka nei lem lo va. Mak deuh mai hian rei vak lo ah chuan lung hian ka kiang lawk lawk a changel hna leh a kung vel chu a rawn deng leh thin a, min fuh miau lo vang chuan tu emawni chuan min tih thai ve tum a nih ka ring mai a, lo a hnek in ka nui ru tet tet a, a hnu darkar fe lung ka lak hnuah pawh chuan lung chu a rawn vawm chawl lo va, Lei leh lungnawi chu a rawn tla reng mai bawk. A mak chu ka ti hle mai a, mihring a nih rin lohna chu mak deuh mai hian ka nei a, a chhan pawh vawi hnih khat chauh ni lo, chawl lo a darkar fe mai rawn vawm tawh vang chu ni. A mak ka tih deuh vang chuan khamah chuan ka chho va, engmah hmuh tur chu a awm hauh lo va, meizial chu ka ṭan a. Chutia engvanga lei leh lungnawi chu rawn tla nge ni ang tih ngaihtuah pa zial ka zuk vang vang lai chuan ka ding lampang kawr piah lam atang chuan thawm chu a rawn awm a, chhawl ro chu a rawn rik san san bakah thingtang chu a tliak leh thin. Ka hawi nghal thuai a, thawm chu a awm reng laiin thawm chhuah tu erawh chu hmuh tur chu a awm hauh lo va, thawm chu chho zawng chuan a chho zel a, rei lovah chuan thawm chu a reh zui ta hmak mai ni. Thawm a reh hnuah chuan zial chu ka tan leh a, zial ka zuk lai chuan ka hnung lam atanga min en reng tu awm tlat hian ka hria, a rei deuh hnuah phei chuan ka hawi let ta a, ka va han phu nasa tak em, biak dik a ngei mai chuan kawr chhak deuh atang chuan min lo thlir reng mai nih chu. Biaka chuan engmah thil danglam a tih loh bakah a taksa leh pianphung chu a ngai vek mai a, chutih lai erawh chuan, Enge chhan ka hriat si lo, eng emaw ngaihthat lohna lian tak ka nei vang chuan Biaka a rawn lang ta thut mai chu ka phu nasa hle mai a, vawi hnih khat phei chu ka au hman hial a ni. Mahse, chawp leh chilh chuan ka hlauhna te chu a reh zui a, Biaka chu a rawn hawng a, a inthiam loh a rawn leng a nih chu ka ring a, ka hlau zui vak lem lo a ni. Ani chu ka be zui nghal a, mak deuh mai hian min chhang duh hauh lo va. Biakah hian mi hi zah ve hle mai a, tha lai sum van laia ka chhawr thin avang hian ka biak hi chuan min chhang ngei ngei thin. Mahse, hemi tu mai erawh a tawng hauh lo va, chutah mak deuh mai hian a inher nghut a, kawr dung chu a zawh chho daih mai. A mak chu ka ti hle mai a, a kal liam thleng chuan chet lakna chang pawh ka hre lo va, a liam hnuah chuan harh zawk ang mai hian ka awm a, chuti lai erawh chuan keimah hlauhthawn rukna awm chu a lian viau tawh mai thung. Ani chu auh pah chuan a kawr zawh chhohnaah chuan ka zui chho thuai a, thawm tak ngial pawh chu ka hre zui lo va, thui fe ka zui hnuah chuan khua chu ka hnaih viau tawh. Chutah le ka chhak deuh a zu pekna leh no vel lo let pheng phung mai chu ka han hmu ta hlawl mai a, chulaiah chuan biaka chu a awm ngei ka rin avangin ka kal chak sauh va, chulai thlen chho tepah chuan thingtu luang thingtang ro hi kawrah chuan a lo awm nei nuai a, thingtlu leh thingtang ro hnuai ka kun ka dak chhuak leh chiah chuan eng emawni hi na em em mai hian ka tauh a, ka lu erawh a na hauh lo va. Ka thil tauh en tum chuan ka van va dak thuai a, ka thil hmuh zet chuan min va han rap tak em. Biaka ngei mai chu hrui zen hlui tawh tak mai, tawi te mai hian a lo inkhai reng mai nih chu. Ka hlau bawk a, ka au ring viau mai a, ka chhuak chho thuai a, ka tre chel chul bawk. Kan chhak maia school atang chuan naupang leh zirtirtu ho chu an rawn tlan thla thuai a, anni ho pawh chuan an thil hmuh chu an rap hlawm viau tih chu a chiang a. Sarzuala chuan a serh kha en vat teh, mahni intihlum a nih chuan a chi chhuak ang a, a chi chhuah loh erawh chuan misual thil tih pawh ni maithei a ni a rawn ti a. Ka nau ang chiah ka en mah ni se, a taksa khawlum hnuai inkhai rei tawh puam tan tawh fanghmirina an bawm luai luai mai han khawih chu ka va han hreh tak em. A kekawr chu ka keu thuai a, a chi chu a lo chhuak a, mahni intihlum a ni tih chu a chiang viau mai. Sarzuala chuan min khawihpui ngam hek lo le. Biak a ruang chu midang a rawn thlen hma chuan a awm ngai chuan a awm reng a, en chu a hreawm avang chuan a chhak deuhah chuan kan insawn chho va, naupang leh hmeichhe ho phei chu kan tir haw vek a, han en lo chu Sarzuala nen chuan kan tum viau nain a dang en tur awm hek lo le, a kha tawk chuan kan zuk thlir leh thin a. Kan thlir thlak changa a taksa dum deuh thu leh puam deuh ul te, a nghawng fan thui lutuk te leh a ka leh mit vel fanghmirina a bawm luih luih mai chu a hlau duhtu tan chuan a va han hlauhawm dawn tak em. Reiloah chuan midang chu an rawn thlen belh a, ruang chu la thlaiin kan phum zui ta a ni. Hemi tuma kan thil tawn zet hi chu ka thil tawn zet hi chu mak ka ti hle mai a, mak ka tih bakah ka hlau va, heta tang phei hi chuan eng ang pawn lung hi duh tam mah se mahni a lak ni reng reng hi ka nei ngai hauh tawh lo a ni. Enga tinge keimah kher? Kum sangkhat zakua sawmkua pahnih favang aw len lai tak a ni a, chhungten hnan thawh vek avangin in ka nghak a, ka tukverhah chuan dakin a rah lehlam a tlang lian pui mai to lur mai te chu ka thlir a, khuanu kut chhuak ropui zia te ka ngaihtuah a, khua thiangin van boruak te chu a thiang tha em em mai a, ka hawi vela van boruak zau tak chuan chapo tak mai hian a mawina chu Khawvel hma a pho lang a, chutih rualin Pathian thil siam ropui takte zinga mi Turnipui chuan hliahtu a neih loh vanga huai ber ni awm takin khawvel mawina enin van boruak zau takah chuan a eng pup mai bawk. Tlangsan loh bik hlau ni awm taka toh lur mai romeina a han bawh paw chiai mai te chuan lung chu a ti lengin khuanu themthiam zia min hriat tir a, chutianga ka lo en reng lai chuan favang thlifim rawn thaw heuh heuh chuan min rawn chhem heuh heuh mai le. Mut chhuak chuan min rawn zem riai riai a, khumah chuan ka tlu zal a, ka tlu zal chu ka lo muhil nghal bawrh bawrh ni tur a ni. Mumang ka nei a, ka mangah chuan rah leh lam tlang lian takah chuan ka lo awm reng mai a. A hmun a nuamin ka kal ngai miah lo na a ni a, ka awmna lai chu phaizawl hmun hring dup mai a ni a, ka hawi vel ruai mai a, ka hawi kual lai tak chuan ka hma lama lungpui lian tak karah chuan nula hmeltha tak mai hi lo thu a, ka nen chian chuan kan khaw nula hmeltha Partei ni tih ka hria. Partei hi kan khaw nula hmeltha a ni a, a fel em em a, pawng sual a tha a ni a, a thihna pawh kum hnih lai a ni tawh. Chutianga ka en lai chuan min lo nuih ver ver mai a, min hui a ka va pan phei a, min han hmuh chuan a hlim hle mai a, min ngaih thin zia te min hrilh a ni. Kei pawh chuan a ngaihawm thu leh a uiawm thu te ka hrilh bawk a. Min rawn en a, U Sangte, kan khaw tlangvalah chuan ka duh ber che sin. Mahse, a ngui bar mai a, pasal atan ka thlan i ni a. Mahse maw, tunah chuan i tan ka tling zo tawh si lo va. A mittui chu a far fep fep a, ngaihzawn en pawha ka lo en ngam ngai lo a ni a. Tun hetiang thil a sawi ta mai pawh hi mak ka ti tak zet a ni. Enga tinge hmaah khan ka lo hriat daih tawh lo le? Enga tinge a hma khan min hrilh loh ka ti a, ka mizia te chu i hriat vek kha, ka zak zum em em a, bakah ka za em che a ni a ti a, a mittui chu a far zung zung mai bawk. Ka khawngaih em em a, a mittui te chu ka hruk fai sak a ni. Tuin nge that che ka ti a. Mittui parawl puau chung chuan min rawn en a, a thih dan leh an pawngsuala an sawi sak dan zawng zawng chu min hrilh ta a ni. Helai ramah hian ka la awm char char a, ka lo thlir reng thin che sin. Vawiinah i lo hawi lai kha ka hmu che a, thlifim lo tirin ka hmu thei ta che a ni. Khawngaih takin thil min tihsak thei ang em? a ti a, kei chuan sawi rawh, ka tihsak ang che ka ti ve mai a. Ani chuan kan khaw piah khamah khan i kal ang a, puk pakhat a lo awm ang a, chutah chuan min that a, ka ruang pawh an zal a ni a ti a ni. Tichuan a thattute pawh chu min hrilh a, kan khua lo pem pawi pahnih an lo ni a, ka thin chu a va han rim kher tak em. U Sangte, phuba chu min laksak ang che aw, mahse an nuna lak kher erawh a ngai lo a nia a ti a. Chutih lai chuan U Sangte, min kalsan suh a ti lawm lawm ri chu ka hria. Ka harh chuan ka nu chuan min lo sawi nawk nawk mai. Ka harh phut mai a, engmah ngaihtuah loh chuan torch light ka la a. Chem leh ipte pui ka ak a, ka chhuak nghal a. Khamawmna lam chu ka pan a, khatih lai khan engmah ka hre mumal lo va, khamawmna bul ka thlen chuan ka harh kawk thei. Khua chu a thim thet thet tawh a, ka hlau hnuhnawh hle mai a, puk luh chu ka hre em em a, thawm mak tak tak ka hria, nui ri te, tap ri te, a chang leh na tuar thawm te ka hria. Tirila chuan min fan a, hmul thi chu a ding chuai chuai mai. Engtin nge light kenna chang kha ka hriat zawk le? Puk ka thleng chiah chu thil rim chhe tak ka hria, thawm lah ka hre reng bawk si. Ka hlau khawp mai a, ka inchhir ru khawp mai le. Hetiang ti tur hian engati nge keimah kher a chhungte kan enkual vel a, ruhro leh thuamhnaw ṭet deuh vek tawh chu ka hmu a, ka kal ta sa sa, thih leh thih ka ti a, ka huaisen a ka sawm khawm a, ruhro vel chu ka la khawm a, ka tuam ṭha a, ka chhuak ta nal nal a, kawng tluanin thawmin min zui reng a, ka hlau ru khawp mai. In ka thlen chuan Dariat a ri tawh. Tichuan Pari chhungte chu thil awmzia ka hrilh vek a, engmah sawi chhuak lovin a tukah chuan kan Mizo nula pawngsualtu pawi pahnih lo pem thar te chu kan man a, a ruhro te chu kan han la leh a, thlanmualah Kohhran upain a vui liam ta a ni. Pu Ngama thil tawn mak. He thil hi ka pu thianpa thil tawn ni a, amah ngeiin min hrilh a ni. Ka pu thianpa Pu Ngama hi ramva chal tak mai ni a, lui kal te hi peih em em mai a, tum khat lui kal a tum chu a chhung ten a la dam kawr em avangin kal lo mai tur chuan an ti a ni. A mawngah khawihli pathum ngawt a awm bawk. Mahse kal chak em avang chuan luiah chuan a kal lui ta tho va. Tui ruang lui chu a zawh thla zel a, a tum dan chuan lui mawng lam atanga chakai khawrh chho chu a tum a ni. Lui mawng a thlen chuan tu emaw thlang lam pana kal liam chiah hi hmu a, a han en chiang a, tumah hmu lo va, hnu hma engmah hmu bawk hek lo. Ngaihthat lohna em em nei chuang lo chuan lui mawng atang chuan chakai chu a khawrh chho tan ta a ni. A remchang laiah hawlh rawk a hawlh pah zel bawk a. Lui dung chanve thlen chuan chawlh pahin a thil man vel chu an en chiang a, a ri nai tak chuan a lo man tha. A meizial pai chu zuk vang vang pah chuan a kal tawhna lam chu a thlir kir a, hla deuh taka mi pakhat lo chho chu hmu a, tunge ni ang aw tia ngaihchan pahin a lo nghak ta a ni. A lo hnai zel a, a lukhum leh thuamhnaw hak atang chuan an khawpa Pu Hruaia nge ni tih a hre chiang em em a. Hmun dang a melh zuk a, Pu Hruai lam an hawi leh chuan a lo awm ta reng reng lo, a nghak ta reng a ni. A lo thleng har chu ti tawh hle mai a, a han ngaihtuah chiang a, chutah a mur ta uai uai mai le. Pu Hruaia hi a thi tawh tih hre chhuak thut mai le. Hemi luiah ngei hian a ruang an chhar tih a hre chhuak ta bawk. A insiam sawk sawk a, lui dung zawh chuan chakai pawh khawrh ngaihsak tawh lovin a chho ta char char a. A hmaah chuan mi an kal a ni tih hriat tak hian an rahna hnu awm chu a hmu chho va, tui chu a ni deuh phat zel mai bawk. Nuam lo chu a ti tawh ngei mai a, a hnung lam atangin patling chau taka rum ri a hria a. Patling na tuara au ri te a la hre zui. Hlau hle mah se, lui dungah chuan kal chak thei ni si lo va, a hlauh tawh nak a laiin lui dunga pial tlepah chuan a la tawlh thlu zui. A mawnga khawihli a awm pathum ngawt a awm ka tih tawh kha. A khawihli chu a tawlhna lamah a la hnai chhuak vek zui a, a na ngawt ang le. Mahse, na sawi hman a nih tawh loh bakah chutiang lam chu a rilruah awm tawh lo hrim hrim a, a hnuah phei chuan lui dungah kal ngam tawh lovin a pen san ta a ni. Lui kawr atanga chhuak chiah chu thli chu a tho vuk vuk a, mak tak maiin a lum huam huam leh nghal. A hlauh tawhna ka laiin lui atang chuan Pu Hruaia aw ngei mai chuan amah hmuh tur awm si lo chuan a hming pumin a rawn ko va, Ngamlian, mi lo nghak rawh, haw rual ang a rawn ti nih chu. A hlau lutuk chu chak mang khengin khaw lam panin a tlan ta char char mai. A hnung lamah rapthlak taka nui uar uar chungin, Tlan rawh, tlan zel rawh, i han in um tak tak ang hmiang, a nuam em mai a rawn ti a. A hlau lutuk chu tlan hlirin an in chu a thleng thak mai ni. In a thlen hnuah a mawng khawi hli a tawlhna lama hnai pawh chu a hre chhuak ve chauh a ni. A hnu zelah pawh he lui lamah hian thawm hi an la hre zauh zauh thin a ni awm e.